Lungrengo chen som ni pakhat na ni tamfe aliam leta pasal tha chun thanga chuan khual hne na lungrengo fawang olena lu turin thanpui churon cha ta pasal tha chun thanga chu fawang chawmalama tho churon tumani ti thleng chuan khual te chuan aron soita thanpui chak zo tak chu lo ni boka apa bula po chuan alo soipui ngiel to kha ni tuna chuan sapui hamna po adam fel to kumno pangte na om chu arang rai maya mase chu chuan minamai ani lo zia chu alan tir si ni savom hamna la chu arang rai mai boka ai moi pe chuan om ranga ti te na chaile zuk thina thitin tharala mim ku thla an chuang kai ta serzol lamram bo chu fu boka po chia ta hun ta heti lai hian bulen to wangin hlon thlo thadu to meu lova chempui mangten an vai mai thina ni chutiang an ti chuan po chiat leng der an ti thina nula le tlangwal in mel du tela chu anin chol throi reng to mai bok nen lo sul ho ma zok in kongpenga anin tiam nalaya dinha mewasuin fangma hi an lo da thina dinha fangma sui hi amal sombik tin an soi thin chuti lain thanpui te thian ho po chu in lom khom lein pa zona te lo chu among ber ania wangin chuta tang chuan an tran chhole don ani po chiat leng der hi lo zo hun ani boka wangin nuam hian ti thei e mani lalfanu sai pui po chu apa phal na chuan pa zona te lo zo na chuan kalve chu tuma ko chu lungdo chuan anin nga khoma pa zona la chu hoi vung maya chuta le an be sei ai tam fe chu ni don ta ai moi chuan pa zona chu tir ho lein arte chu alak bel tir hiala arla chun lo chu vek to box sinen seiru kher mang te chuan han vele zaka man mo fe chuan a thiam te chu awum vele ta ai moi kalma sain thanpui le sai pui chu ain chom tir khera pa zona te lo chu hlat te reng nen hemini kher hi chuan thanpui chuan toy ti hle mai ni sai pui la chuan an kaldon chave motia an thleng der chu ni sia hemini hian buk bonga po chu aron tel vele peka an tong to chuan an thum le hak thin thlama te chuan an han thumuanga buk bonga le ai moi chuan ro chuan han rela thanpui le sai pui churong lo bol tur chuan an tita sirson dan tur thleng chuan buka chuan han soidap dapa thlo malam chun panta chuta ai moi chuan ma hruai na zai ta lunga chuan a chu le nu chol thua ma lo liane chuan kan rel ta hring dil del kan som fang noya lomza kan lungrual nawang nui hiavin mauro nu chol kieng zove lel thang kiu nen po chiat kan leng dere chempui kol tu kan le ne tina han zai lua chuta an bungta an chol haldom tur chuan fangma te chu anan eile ri thina an thanem boka an kugrui reng mai ni butela chuan chung lom rol kugri te chu ngai thlaning heklo le an thlan tui far zoi han thoi dam tur chuan thlifim te chu aron tho heu boka thosi le wangwat tela chuan kian laman pan to bok nen fangma mani phan ke bun mok pa anan ding dat te chu nuaman van ti tak em seifa te khovela hian lom lungrual matiam son tu kan nuam ti hi nula le tlangwal te hian an nei meu lowani thlamlama thung chuan sai pui chu bai siam tur chuan a boi hle maya thanpui po thing ro lian deuh khomin thlam chunga chuan han lut le a chuti lai tak chuan an artal tur ke tron be chu aron tal ta phut maya chuta sai pui han phuzok chuan thanpui chu kwa ta thlop mai sakol pian thang maya om phar hlai hleplo pa chuan a beita wang maya chu mi kol thin lung ang maya sak chuan heng tin tak ngai ang mole sai pui ron ko na chu alo thing thlapal bi khau lo maya chuti huna meu chuan thil engkim mai chu achol ta thup hian a hria
chung thin lung in nai tel tan zong hun nuam avani te lu lem an thin phusu dup po chu an in hriat ton sak thei hial ni in alanga chu lal nula la chuan pasal tha ko na chu thlan hekin akua nget tel mai bok sia chuti lai tak chuan ai moi hlo han ding chuak chuan thlam lam chu ron hoya sai in vare ve a min trep tong chu mo ring fe chuan a ron tia chu da meu chuan thin lung lam in nai ta em thlam chung om te chu anin thla rang kher maya sai puila chu azak thar le chu sen tran mai boka chung te lei chuan a that chu abel cha hi ani mai sia than pui po chon chu lal nula mel chu thir nin harati hle ani than pui za zel chuan ar ho chu khai ai phei turin thlam po na chuan avatal ta hloma ar tal tela chu he pasal tha hian alo thiam phian maya apu ta zung mai ni chuta belian fe chuan zo bu tlem nen chuan anan so ta bara amin nai chuan an thur te thlakin arim tuingang to ni chuti lai chuan pa zona nu po chu an hna pom trun chung chuan thlam chu ron lut ve ta than pui po chu na la tur chuan a chuak zui ve zat boka chofak ma chuan reivak lo chu lom rol ho chu an va pui ve manani thlam lam mi ten chofak khuna chuan aron aw tarai rai hloma chuta bu bonga pekla chuan ari va moi khok te lu lem ti ro le ti pa in her vutin fang ma chu ke phei buan boka vai mim tlai deuh la chu azak ze phei ve chu mai bok nen a in me kher mai thlam chunga chuan leng hek lo le kai ten bul mun zola te chuan changel na chun pha ta mau the chuan an tui chu atak tel chuan an thlia mai an tui taka bai ati tui zual tura sakhi sarep thlak meu zong atui hle ang le chafun chu anan bun khom ta alaya chuan arasapum chum lian taka pho lok po som chu akhu vung maya chikhur nen ni miao wangin ati tui tok tur chuan chi chu an la al zui ve nen chuta buk bonga chuan tirule ti pa chuan aka khat tran chuan cho chu han bara atui hanga an tleng thlak le meu chuan lom rol te chuan an bar ve tran ta an bu mui hiam mai le arsa te chu akko hok mai ni bu changrum le sa an ei meu zong an mu nom tak zeta an nula hruai te chuan an ei thangam lovang ti hlavin asa tha chu an lama te chuan an the phei saka than puyan lal fandu lama ar thina the phei zet zong ai moi chu anui chuak te hiala sai puila chuan ai moi na lo mu ti hriat chuan azak hle maya akun ta chal maya pa zona le bu kairo chu an lar thunga nuaman van ti te lu lem sai pui po chuan ei tui phian maya ni tina fe chu ve chu achak em thina ma se chu atan chu na rem ve lawani chofa kham chuan fang ma te ei le rin ti phung leng te an soya ma bak chu an nei tlem to hle maya pa zona nu la chuan lom rol ho hon tur chuan an hna lian fe hi alo tela chu da chan hubun chu hun le ta buk bonga chu tho le thara kol tu choy kalvut pa chuan han zaya siang len buk thlam khar nan lungmo la bo ar fam chiang nge hong thuai ang in lam sianga kan do na chol tui lo pori lengza oi thang chom khuang kal rualin zailo oye lalai par kan tlan wang pui kan oye an ti meu zongin lom rol ho chon rui chungin mating chun son le ta po chieta ni to boka an mabak chu tlem to bok nen reilo te chon an zota fang ma chol throi tur te chu an lo ta hloma chuti lai tak chun an piangu kara chun sakhi hi aron huk dama chu ve le buk bonga chun than pui hne na chuan pasal tha iche ta hunania a han ti khera ai moi po chuan thana nie vakap te alo ti ve zat bok nen than pui la chu alo tang dewa
zona chu ka tira tum dewani ani la chuan silai ka kenglo tinalo narve thunga chuti lai chuan lalfanu po chuan thana angal ka dunia omzenei fe melpa chuan alo ti ve a thanpui po chuan nialmi ni in a hretalo ni ma na thlama silai da chu la in ngo chung lam chu thom dim fe chuan a pan ta lalfanu la chuan alo ring tok em mai bok nen reilo te chuan silai chu puak ta chu ta buk bonga chuan kan naw chuan a fu ngat mai ka ti a puak ri kha a toy tak mai lo male he naw zet hi zong tia soi chun jom du lo chuan anui huwa thunga chu ti lai chuan thanpui po chu sakhi po balha chung chuan a ron lang ta an hlima vazual te lu lem kugrui rui chungin thlam lam chun pan ta chu da nula ho chuan an lom pa te thom no le pa zona nu in thlai na lak sak te chu an phur ho ta buka chun sakhi zon chu rot mau mai peka tlangwal rual chuan an zon ta an ho lai bok nen an hlim pui te an thlawma chu a ol tlang boka lom lung rual chu an thanem bok nen an zo zung mai ni lalfanu po chu atel ve zau thin nge a tuna meu zong fa wang an chuang kai ta fa ti hi bu ti na ni a wang ti hi wang lai ti na mai ni chu fa wang hun ron in her chuan pasal tha te du thu sam po chu aron her chu pui ta than pui po pa chun zena den khol sak sau maya chu tiang bokin ai moi te ho po chu anin bu sai na sa ve le mai le heti lai hian an thlo malama chun ngal rul chu an no chetran ve to boka pasal tha sel zama te ho du thu sam chu a thleng don ta than chi nga te sangal rem me zan rian ki lai tak chuan an sum hun chu ron rin pen thom chu ron nai zela chuta chon tui pasal tha chun thanga le tlangwal pathum lai mai chu anon lang ta heu mai le thanpui teu zan ria lo kil me chuan an lo chon wata an silai te tungin an ip te pui te chu an bang ta hloma than pari om lai ta kalo ni bok nen cho chu an chum bel nga zat boka than chinga hen lungreng ngo lu an tum ti hi alo hretowa afa te thian ho zong an na tuai ti hria ta wangin pasal tha chun thanga tel ve tur chu aruk tak chuan alom hle maya ama tak po chuan lungreng ngo han dai dar chu achak ve viawa ma se an pa fan chu chuan thlo malama ngal rual an tal na salu tu kang ti chu a lau bok sia kal ve lo mai chu tu mani pasal tha chun thanga te chu a han be ve luama chon chum bel chu an ngak taria anin mu lo chung chu arei ta deuh bok nen pasal tha chuna chuan thanpui po chu alo pui tling hle to hian a hria a oma ser thara nei bel ti po chu a mu mai hau lawani an cho chuma min chuan pasal tha chuna le anaw ti chuan an bar ve le ta pasal tha ina nge chuan pur el eu chuan an bar ve le ta hetia pasal tha chun thanga te zan ria bar lai hian thanpui chuan anaw than jinga chu a thian te lam tur chuan alo tir ve mek boka than chinga te na hian aron rel don ani zamani ro chu hlau thona hian alo khat thunga afapa chu lungreng ngo a chuan kal ve lo se alo du hle maya ma se mi pafa hi zongin mun hlom han paldar te hi an chak sakhai mai sia dan mi ni chuan a hresi lo reilo te chuan ai moi le pa zona po chun ron thleng ta pasal tha chuna le anaw ten mu chuan anin beng thak hloma an lim tlang hle ani an thurel tur hresa ni om tak chuan pasal tha sel zama le zam ku nga po chu anon lang ve hlol mai boka chuta pasal tha sel zaman chun thanga teuan mu meu chuan a lim hle zong ani chan chen lo zona chu anin zot mol mai ni chu zana thlade tran tirin ser zola en rai lai chuan pasal tha than chi nga te na chuan lungreng ngolu chuat tum lu sei tlang wal huai sen te chuan ro pui chun rel ta atu ka chuan kham lai rang khuwa an pananga chuta chuan zan khat an ria kanga lungreng ngo pan tur chuan an kal le don ani
pasal tha lo ve te chuan khamlai rang kholal ron ma sapot tur chuan an lo cha chu thil ni phung ani sia thlaral hun po an lo let lo ani chuan pasal tha ho hian an wazong ve thung don ani chu an thu del kil dan chu ni an ro rel an zo chuan tlangwal ho chu pasal tha chun thang ho chuan zolbuk lam chuan pan ta zolbuk hi tlangwal jin veiwa khian an kai ngei tur ania chu an zia betlat an dan ani khatul tlangwal pon an lo buan deuh nge thin boka chu hriain chon tuiwal rol te chuan aruk tak chuan an hre dewa ma se in remna soi tan ton nia heng khon hi te hian an bo che thiang lo ani chuta le zolbuk chun kai ta serzol walte po chuan pasal tha chun thanga le anaw te chu an lo hrewe le to hloma anin beng thak hlomani poiral ho pheka chu anin nel zol em bi ka ren thun ma chuan tlangwal rol te chuan nula rim pui turin an hruai dar ta hloma pasal tha chun thangan lal mu du wang chuan thanpui te thian ho nen chuan lal in chun pan ta ai moila chuan thanpui chu han fiam zawa pasal tha ta na chuan ai moi thu chu alo man rang kher mai le chun thanga chuan pasal tha thanpui chu melin a han nui saka chutia lal ina anan lu chu serzol lal bula chun rang takin alo chona heo chon tui pasal tha chun thanga la ni rengin poi hei om time ni ka pasal tha te po chu lo chuang kai teu ti pain om ze nei fe chuan tlang au pa chu a han mel arala tlang au pa la chuan a ti tur chu hailo arap chung sanga bel pui chu rang tak chuan aron choi thla chu ti lai chuan sai pui po chu aron lang rang kher mai le chuta pasal tha chun thanga chuan an kal chan te han soi meu chuan lalbula po chu ameng kop maya lungreng ngo chan chin chu lo hrewe nual to sia chuta pasal tha chun thanga hne na chuan ole va chuan mol teu ma se va phim khur hle ula tin khamlai rang lal hne na khan kadam that thu hi in lo hril don nia hei hian indang ro han non teu ti pa chon don phung chu han pen kawa pasal tha chuna chuna dot ma sa chumi nu chuan thanpui te po chuna minglek chuan tlem chuan han dot ve le a saipui chuan thanpui chu alo mel ngun hle maya lungreng ngo dai dara tum thu kha alo hril to nge sia sailolal nula chuan thanpui chu kal ve lo se du ni mana poiral u man kal lai po khan mutmu tu tha theilo hial khani sia ma se dan mi ni chuan a hre si lo aril ru chu awaha le don te lu lem ti phung leng te soin pasal tha chun thanga po chuan an laldam that thu te po chu an soi tlai khonu ve le a leng not ara khun ma chuan an trin ta ai moi chu kal ma satharin thanpui chu aron muang ta deuh nge maya chu di line sai pui tan la chuan soi tur tam tak soi zo lei the si lo soi tum angani hun chun nei tlem hle mai sia in thalel tak chung chuan an in then tari ani zolbu kan an thleng chule pasal tha chun thanga naw te chu an lo buan nak to ma se aming mai nan buan hloma ro dola bok chu a fa le ta ma se walu pa te chuan an lo khap thuaya pasal tha chun thangai ro chu thang chu pa ni wang chuan an za deuh nge ni tu ma chuan an buan talawa chu ta tlangwal ho chuan an mi khol te chu pon thua te chuan han the chu nak hloma serzol wa nge an ti tha thi ne an pon thua the chu ringot po chu avum thur theini munna ten han siam zo chuan chu fawang thla chom halama chuan tui takin zan chu an muta hloma atu war trina chuan serzol khodaya misang wal rul chu an ding khom ta thap mai le chung misang te mela chuan hlauna le zoina mu tur hi om hau lova an vaibel te benga an thut khomon le nu chuan khamlai rang kholam pan chuan kalchun siam ta pasal tha chun thanga chuan ma hruain a phei che zang fe chuan zuya an zinga chuan kumlama upaber ani wangin ho tu en chuan an ena
ani hi pasal tha thang chu pa ania api na tha in a mel te po hi aza omrai mai ni chon tui khuwa tang hian pasal tha chuna tiamin mi pali an lo thok chuwa ka thanpui ta thian ho nen chuan sal sari lai an thok chuwa ka ni tuk thuan ei kamakalan ni boka cho chhun an fun lova an tuk thuan hi cho chhuna chuan an ring hal don ni na lang ai moi la chu phur fe hian a zai le lung toa jing thang a po chuan ani hi zong ari lung zel mai ni e chon tui tlangwal ho hi poi ralan do puite khan ni boka ani ngaina ve tak zetani an jinga aro chu ma chu arim nam fe soitur hreve zet mai hi alo ni boka ai moi nen chuan kal dunin an ridun lung reng mai ni e khokar konga chuan zan khatan ria kanga atuka khamlai rang khuwa chu an thleng thei don chawani anip te puya chuan sarep le faisa puandung chir tu tenen chuan apuar la maya pasal tha chun thanga chu kongkala lo thei phian maya an zui tangat ngat mai ni suk chen vel ai niam hretani chuan riabuk sulna tur hmun rem chang tak chun thleng ta amalam point midang chuan riabuk an lo sual to thin ti chu hriata ma se furpui tur to ni wangin han thom that chi zia zang chu ni lo tlangwal ho chuan riabuk chun han suala chuti mek lai chuan pasal tha than pui le chun thanga te chuan jan riap me tur chu an lo dap thunga chu pasal tha chun thanga rem ru da na ni than pui chuan san hu tha fe chu muwa ngal rual om hun lai ni to wangin ngal rual nu han chui cha kom tak te po chu muwa ma se chu an tum chu ni si lo chu mi ni chuan awan nei ni nge yang le sakhi chu ka phlau maya asaki ka chu pobala tin ria buk lam chu pan ta buk wa thlen lai chuan ria buk tur po chun lo sual zo tre to ria buk sual zo lo chan mai chu an du tlanga an ril ru tak chuan pasal tha chun thanga chu an ngak dewani pasal tha chun thanga po chuan sanhu tha fe mai le ngal rol nu te chu a hmun nuala han chui zui man se chuan an hlo tling har lo to pang le sakitlan du chi chu hmuin a chang ta khothima nai te deuh boka thlibeng lo na lama chang ani nen reilo te a chuan a chang chuak ta asilai chu tin wangin an kap ta thor mai le asilai pok ri chu buk tuala tang po chuan an lo hre pha ka ai moi pek chuan a fu nge ye a pok ri po toi tak mai alo ti vei khuka chuda na la chuan an pheta wat loma tui bur hmuam da vela chuan pasal tha chun thanga po chu sakhi po bala chung chuan aron thleng ve ta an lim tlang hle mai le changel na chun han pha duaya pasal tha te sakhi ka chuan han chan ta ro chu ma chuan alo chan thiam ngang maya ka lowa chuan an zo ta ai moi chuan chol thol hado chu hetiang hian han chama chol thinge thliak na nga ye manghi ne than hol ka wak liave chol no me rak tho ulo walan ngowar zal na e a oteng per chezet chuan a han tikal ve raya chuda silai han me puadot orwal chuan pa zona chuan ngowar han ti chu adik meu mo pasun a han ti chuan an nui zota chuta ai moi chuan rang fe hian zona ka hriat chun ni miau hek lo pau ve khang lang su ka puan mai tur chenia a han tingota pa zona la chu lo duai lo na samaya kan rang lam zana kot chu lama nu thloi a soi zo man lo ai moi chu rang zet hian ron lim pheng halin anin buan chu ni ta ro chu ma pek la chuan chu nau cho lo rin pui pek lo anulami melvio sia engalo ni nange a han ti ve ta ka phei chuan an bo ruak chu zang fe mai le pasal tha te pani po chu an nui suk reng maya chu tie than pui lo nui ai moi nan mu chuan nangkha lo nui ve su lalfanu mu lain ka bin mai tur chenia
han ti zui le zat chu an nui tlang ta dara ro chu ma te chon sarep chu an hlang felta atam fu maya ai moi la chon saki chek chu lo siam ve thunga chu ta azengai te in ramwak sa ti pa chuan asa thalai lai chu chum tur chuan han vom khom le zawa pa zona tarpilu zon hlan chuan an lo ri le lu mai chu ni thun mon ar khon hun vela chuan an sa te po chu min toin changel na lai pui chun pha ta zo bu rum tok chi mai chum chu anan khor khule ta vung maya sakhi sa rang lian fe mai chu alaya chuan anan bun vum le nok mai bok nen chu da mau the a chuan sakhi chek le atui pui chu anan bun chuak le a pasal tha chun thanga chuan bar ma sa in anan bar tan ve ta le cho chun bar lo an ni boka an mazon chu achim hian achim hem mai ni chu ti line serzol lal bula ina thung chuan lalfanu no pang tak chuan aru kin mol pakhat chu banga chuan han thiet vei kawa aru ka ti ni te lul vei nen lalnu chuan alo muru khiau mai sia thanpui te hovin lungreng ngolu chuan tum ti kha alo hre ve bok nen chuta afanu hna chuan saite zan khat chau la nia hanin sum ve bok lamale ipa reu hian hre palange an ti vei sapa sai puila chu sen tran maya ati ngai na hrelo han tho chu chuan tui te chu ati tu tarum mai le chu da lal bula chuan eng ti zia nge ni tarum sai nu o thian khar chung chuan aron tia lal nui na chan ma chuan sai pui chuan rang fe chuan mun phia chu loka rian nok chung chuan chuat chu a hol ta thua ka sai thua ma chu chuan lamin thil dang chu an soi ve ngial na lal nui ro chu ain sum zo talo anui dir ta tlek mai le chu da lal pa hoi hai lu tuk chuan pachang in rol na tur chi po vani su ti lak pa chuan khon bol ho lama chuna pheisan ta heti mek lai hian pasal tha than chinga te na thung chuan serzol pasal tha ho chu an lo thu bial farmaya pasal tha te hian lungreng ngolam chan chin chuan hriat ang chuan soi zui hloma chu ngo pui zet chuan ti anga in atri khai om te kher boka pasal tha te chuan than pui te pasal tha chun thanga te chan chin chu an soi zui ni zamkung ala chun nalo tel ve mai lo chu poi chu ti hle to maya heti lai hian selzama chun mei thai zai chu ti tak mewa somin ain lama chuan ala phei to a selzama nu puila chu afel nek mai sia selzama nu puila chu afel nek mai sia selzama zet hizong khuanu le khua pamal som tlak hian akosatak zet thin ani chumizan chorthla hanseki tan rai mai chu a on lutuk lowang chuan ruwa tui atlatlem don ti chu an hremaya fawang ole na lo ni to bok nen pasal tha ho chu an limtak zeta zamkungan ngal rual ho anon ngal tran to ti an soi zet zong an ti chuan thlak chiang hle maya an lo lam chu an ven nge chu ngai don ani chu ti rualin ngal rual hual nge chun tum boka chu ti line pasal tha sel zam po chuan aron soi bel vea serzol mi pui phur tham loi chu omang an ti ta ga phei chuan atu war triana chu mai chuan tum ta ni ngal rual meu hi zong zan khata an bo chin hi zaw hle mai sia an lo lama non chen main atam theng ber chu an suat angai don ani chu pasal tha te na nia sachunga hian zangai thin viau ma se an thlo ma hi an ven him chu ngai ve bok si ni chu di line khokar konga mut mu tu me pasal tha te chuan chor thlase ki rai mai le arsi te chu an lo en ve me boka lasinula mel thatak tak te po chuan an lo veng ve reng to ni lasinula chong moi chuan pasal tha than puen fang farpu karon nai hle to ti hriat chuan alo lom ve tak zeta chuti rualin ngopui chunga ngeng khuai te kham huai ho tele rul pui huai ho chen chil pasal tha tam tak lo dol tu laka chuan a him zo ngem
ti thleng chuan alo ngai tua chu ti line zan lama moina pho chuak thin te chuan an kong theu zo in an herliam tran ta van lam arsi te po chuan an thian te ne na an in tlan siak na chu du tok toin an herliam ta ni Vartriana chuan pasal tha te chuan tho ta tlangwal ho chuan phevat vata zanlama tu thuan tur chu an lo buat sai to wangin tu thuan ma takabarin khamlai rang khuwa chu an pan ta wanga fawang olen lai ni towa khamlai rang khomi te po chu in lama chuan an om fur maya pasal tha pani sakol pian thang maya an kho chung ron lut te chu an lo thlir ngun hle mai le naupang ho la chuan chung mi sang te chu chotlang lian fe keng chung chuan an lo thlira pasal tha thang chu dir khim ngat le abula mi kol pian thatak mai kal zong thlir nin an har hle chuni ma na lalin chuding takin an pan nala khamlai rang pasal tha te po chuan an lo thli thlai uluk ve hle maya chuti lai chuan pasal tha chun thanga le thanpui chuan lal sum hun chu an thleng ta lalina loilu anan dil chuan lalin chung lamatang chuan kam tha fe chuan an lo chhona chung pasal tha te pani chu in chung lama chuan lutin lalpunga chuan pasal tha te chu alo mel vung maya au pa te potle ma zong chu an lo om ve a chuta lalpunga chuan loho to tlangwal te u poi haya om time ni tu khole tui nge in ni le enge momo in nei nge ngala han ti pa chuan avai bel chu an fob rizui hraya chuda pasal tha chun thanga chuan lalpa poi hai chu om love ke hi chun thanga lalvura khuwa chon tui ka ni e hei kana wa hi serzol pasal tha than puya lalbula khuwa ni e iram chunga lungreng ron dai lu tura ron kal kan ni iram chunga lungreng ngo dai tura ron kal kan ni e ahan ti deuh khera chu thu han rian meu chuan lalin chungom ho chuan phuta suo mai le poiral tu te zinga pasal thaming thang huai sen em te chu an ma chuan ron ding ta sia chuda lale upa ho po chu ron ding chuakin pasal tha te lam chu anon pana chuda lalpunga chuan pasal tha chun thanga chu beng thakin chon tui mi kol sale rala zaw ngai lo chun thanga thang chua pa o iningat mai chuda than puilam chu hoin serzol lal bula pasal tha upamin phir tu la tu pa moi nia ti pa chuan a oma sapui ham na chu an ena o kachiange runi pa ka thathum bel khan choi tharo le ka pasal tha te hi an chola halange limfe chuan han tia upamin lampo chuan pasal tha te chu anon beng ve thak maya ataka anan mu chu an lim ve hle ti chu hriat ani poiralan dan le herzol lal fanun chan chu dan te chu anan zor lai hloma chan sen pon nilo an thoma chuan lalnu le afanu po chu anan lang ve vat boka khamlai rang lal nula zong asai lo mel that ringota belchiane ro chu adol meu lowani chung pasal tham hing thang pani te chu ngun tak chuan han thlir vea an min mengza om rai maya mu chuan pasal tham hing putlak an ni tak meu ti chu alo hre thiama chuti line than pui chu a thlir liam theita hap lo mai le lungreng ngo oho pasal tha te su tu ngo pui chu dain tum chu nia ala no pan mel hle mai sia kallo mai tura chel ka van duem atiril ruta hiala pasal tha te bula chuan lalpa thathum be le don fung chu anon hung ta amoi tok chuan han tem vea lalbula chuan jan riek ve tur chuan adu hle maya ma se pasal tha te chu chelmi ni chuan a hresi lo chuta ti hian ati ta ole kan lungreng ngo mo ni zukdai darmol teu amai ro chu film khurula hei ala ma viu maya in laban main karinga kan tlangwal ten vamur pu thlengin an thlang cheu
chu ta rang chu na lang thei to a runi pa tlangwal han ngai tu sak to tin tlang au pa chu thu han pe a chu ta soizom lein ron hlotling mol ula nang ni zong khuanu le khu pai na veng ang cheu in lo kir le huna zong kalo lom nge ang cheu zan in riek to thung don nia an ti zo chuan than puya chu chuak thara chu ti line khotul nula thingphur ho mek te po chuan chung mi sang wal te chu an lo thlir uluk hle mai hi lo nia chu ti lai chuan than puya chu chuak thara a thian te an chin changai changa daya om mek te chu zuk hruai tu mani an vai an lu ngal huk chuan boruak thalo om thei don an hriat awangin chu tiang a rel chu an ni renga lalin lampan chuan an kalta than pui le thian ten lal in aron thlen lai chuan an lo la phul hle hloma chu ta lal phunga chuan chun thang hne na chuan pasal tha hei ka khap li bel hi zugria pui teu ron hlotling nge ang cheu thang kim na na in ti le kalo lo mai tu la ni than pui en chung chuan a han tia an tu ma hretlang ni hial chuan a lang ani pasal tha chun thang ala chuan sakhi sarep chu han sem ve loi maya lal phunga po chu alom ve tak zet ti chu mela chuan a hriata chu ta lalpa khap li bel chu ai moi chuan a pu vei thara ro chu manen chuan anin nui var mai le Rachel to lovin khamlai rang valtenen chuan vamur puk lam chun pan ta an rin ai dain khamlai rang lalphunga khuwa chu alo liana lala khan kam tha tin re ngin alo thla kha nia an lom ve hle ni ai moi le ro chu ma chu an lom zo le mati tur hi nia an khabli bel chu anin put chok sek to mai ni chu ti line khamlai rang khotlang walte chuan pasal tha pani te chu an thlir le zau thina an bularam chu ve chu aruk tak chuan an chaka an hlo cham hau lowang ti chu an ring ani chu ti rualin ngopui chung bo ro ka ro chu an hu pur pui ve hle thunga vamur puk chun thleng sota tlangwal te chuan kongchin chu anan ko muwa pasal tha chun thanga chuan ruai tu ni tling takalom thu te hril lai chuan an ni la chuan pasal tha teu in hnung zui ve cha kom hle mai han phal ula lo tel ve kan cha ka sin le an ti chuak ta phong maya chu vele pasal tha chun thanga chuan in va soi har vele in local ve du te chuan alom om khopang chu tiru lo tel ve tak teu kan kal ho mai tu la ni tina lo chang sam mai sia an ni la chuan faisa pok ve lawa han zui ngot chu ni thei hian an thresi lo atu jing lama in zui turin kam tha chuan anin thla liam ta chu di line ai moi te la chuan an vai bel chu an lo chuang man moa an khuta luai mai le rivak lawan chol nu chuan kal chun rem le ta ai moi le ro chu ma chu an kal zai lung reng maya a chang le rem lo chuan tlang lam zai te chu an sa han chei vel pa chuan an ma lo kongo pui te chu an thlir le zau thin boka huai sen nei na chun kha mi sang an ni miau maya lo na hi an pian pui ve lo we mati mai turani ni suk chen ai niam dewani chuan tuilak lui chun thleng ta chuta tanga rei vak lova chuan lungreng ngo chu an lut to mai dona tuilak luya chuan tuisik thiang tak inin an chol lea chuta kal chu siam lein zanglan mual chun thleng tran ta ngo chung ina tham dan chu an ngal hle maya zanglan mual hi oi deuh hle kania ram chu kalma sa te ro bom chu nunglama kal te chuan an muta thina chuta tang chuan zanglan mual ming ti hi aputa nin an soi chuta thlan mual tlang dung chu an chuang chuak ta le ami hip dan chu adang ta zak mai renga ngo chunga thing ding ngir khup kar tang te chuan ron bi dek tu anom tran ni mai hian an hria thing te la chu chura rual hi ni mai hian alanga ngo nuai phei chu athim khup mai le ngo pui zau takani mela
an phur viau rualin maba kan nga zia chu an hre chiang tak zetani thanpui chuan pasal tha chun thanga chu bek borin riabuk sulna tur chu an mel tran ta chuta an hnung lama chuan kirle hlekin tuilak lui nai dewa mun nuam lai chuan riabuk chu sualan tum ta khuala chu atlai to phian mai sia che zung chungai donani tlangwal ho chu an pheta sang maya pasal tha chun thangarem ruat angin tlangwal hovin riabuk an sual chung hian thanpui nen chuan ngo chung chu an lo chian donani an silai ten en fel nu chuan ngo chung lam chun pan ta chu lungreng ngo chung bo ruak chu soi fi hlei thei hi ni lo mi hi atham er mai hian a hria ta thlan mul tlang dung chu zo dun lein uluk fe chuan ngo kar te chu anan thlira chuta le pasal tha chun thanga hriat na thatak nei chu ading ta chot maya thanpui po chuan engemaw tak chu a hria ni rang fe chuan anan hoi kual ngala chuti lai chuan thlan mul tlang dung top lama tanga an ma ni ron thli reng tu chu an hmuta chu thil zet chu le ole tikhan du to kila hemi dot le chuan lungreng ngo chung kan dai tak to don ani